Zawhna han inzawt hmasa ta ila, ringtu zingah hian ringtu hlawhchham hi a awm theih kan ring em? Pathian hnenah nun pumpui hlan tawh, Pathian tana a rawngbâwl tura inpe pumhlum tawh si, mahse, ringtu nun rah chhuak tak tak leh nun hlawhtling nei pha bawk si lo an awm thei angem? Chutiang mi awm ang chu Kan hmuh phak chinah sawi tur kan hria em? Chutiang mi chu i lo ni ve hlo em? tih zawhna te in bul han tan ta ila. Kan nun pumpui Krista hnena hlan tawh thuthlung thar ringtu nun ang entawna lan chhuah tir duhte zingah nun hlawhtling nei si lo kan awm nual awm e. Chiang taka inhriat tur atana ka duh chu ringtu nun hlawhtling kan neih theih nan kan kawng tur Pathianin ruahmanna a siam vek a. Chuvang chuan i ringtu nun kawngah hlawhchham riaua i inhriat chuan kan kawng zawh tura Lalpan ruahmanna a siamah hian zawh fuh lo i lo nei ve reng thei a ni. Ringtu hlawhtling leh chak tha ni tur hian kan zawh ve tur ziarang ruahmanna hrang hrang a awm a. Chung zia hrang hrang zinga kawng khat eng emaw tlakchham kan neih hian kan hlawhtlinna kawng a ti khaih lak thin a ni. Chung zinga pawimawh tak mai chu tun tumah hian sawi kan tum dawn a ni a. Chu ringtu ze pawimawh em em kan neih ngei ngei tur chu chhelna hi a ni a. Tawrhchhelna emaw, beidawn lohna ti te pawhin sawi ta ila. Mathaia bung 24 ah khan Isua'n tunlai khawvel thil thleng tur tam tak sawi a nei a. Ka chhiar laiin tunlai khawvelah hian eng ang nge lo thleng mek nia inhriat te lo chhinchhiah ta ula. Mathaia bung 24 chang ruk atanga 13. Indo thu leh indo thu thang te in la hria ang. Lo chi ai suh ang che u. Chung thil chu lo thleng tur reng a ni. Tawpna erawh chu a la ni rih lovang. Hnam hrang hrang an indo vang a, sawrkar leh sawrkar an indo vang. Hmun hrang hrangah ṭam te a tla ang a, hri te a leng ang a, lir te a nghing ang. Chungte chu lungngaih hmahruai vek a ni. Chu mi hunah chuan hreawm tuar turin an mantir ang cheu a, an tihlum ang che u. Ka hming avangin hnam zawng zawng huat in tawk ang. Chu mi hunah chuan mi tam tak an tlu ang, an inhek tawn ang a, an inhaw tawn ang. Zawlnei suak tam tak an lo chhuak ang a, mi tam tak an hruai sual ang. Dan bawhchhiatna a la pun nasat dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang. A tawp thlenga tuar peih erawh chu chhandamin an awm ang. Khang thil thleng tur kan hriat ang leh a aia hlauhawm tam tak pawh a thleng mek a. Khawvel dinhmun chu a ti nuam lo ve hle ang. Mahse Isua'n chung dinhmun hlauhawm tak tak paltlanga chhandamna kan neih theih dan tur mamawh pakhat min siamsak chu a chang tawp berah khan a awm a. A tawp thlenga tuar peih erawh chu chhandamin an awm ang tih kha a ni a. Kan hlawhtlinna tur leh hreawm kan tuar chhuahna tur ki pawimawh tak chu a tawp thlenga tuar peih hi a ni. Tawrh chhelna, chhelna kan mamawh a nih chu. Kan chang chhiar tak ang bawk kha hmun dangah lo en leh ila, Marka bung 13 chang 13. Ka hming vangin mi zawng zawng huat in hlawh ang. Mahse, a tawp thlenga tuar hram hram chu chu mi ngei chu chhandamin a awm ang. He changah hian past tense a hmang a, a tawp thlenga tuarte chu chhandamin an awm ang. Kawng dangin sawi ka duh bawk a. A chang chuan in lo tuar reng a, in tawrh lai khan in lo hre lo thei a. In lo tuar chhuak der tawh tih in hriat loh thil tam tak hi in paltlang fo ka ring a. In tuar ve reng a ni tih a tawp dawn a, in han inhriat chhuah ve chauh te in nei thin em? Ringtu nunah hian a awm ve fo a ni. A tawp thlenga tuar peih te chhandama an awm tur thu min hrilh a ni. A awmzia chu ringtu ten kan nun hman mekah hian kawng engkimah tuarchhelna kan mamawh a ni. Kan tawrh dan leh kan thil tawrh mek te in ang lo mah se, thil paltlang awlsam tak a ni lo vek a. Mahse chhelna hi kan hmanrua atana kan mamawh vek chu a ni. A nih leh chu chhelna chu engtin nge kan neih thei ang le? Paula tawngkam lo keu ta ila. Rawmbunga chang khat atanga changa. Chutichuan rinna avanga thiam chang kan nih tawh avangin kan Lalpa Isua Krista ah chuan Pathian nen kan inrem ta. Amah avangin tunna kan dinna he khawngaihna ah hian rinna in kan lut a. Hei hi ringtu nuna kan luhna a ni. Thiam chantir kan ni a, kan sualna leh thiam loh chang kan nihna atangin Isua nen kan inrem a, chung kan hmuh theihna hmanrua chu kan rinna hi a ni a. Chu rinna hmang chuan Pathian khawngaihna luh theihna kan nei a, khawngaihnaah ringtu nun bul kan tan ve thei tihna a ni. Paula chuan lawm chungin Pathian ropuina kan beisei a ni, a ti a. He lawm chungin kan beisei a tih hi chatuan atana lawmna kan chan tur kan hma lama min hmuaktu a sawina a ni. Mahse tun dinhmunah erawh chuan kan beisei ang thil a lo la thleng lo va, chang thumnaah chu chauh pawh ni lovin harsatna chuan chhelna a hring tih hriain harsatnaah pawh kan lawm bawk a ni. Helai changte hi in lo ngaihtuah ngun ve ngai em le? Harsatna ah pawh kan lawm bawk a ni. Hei hi harsatna kan tawrh dan a ni ve em? Lawm chungin harsatna te hi kan tuar thei em? Mahse Paula hian sawi chhan a nei tlat alawm. Engtin nge a sawi kha? Harsatna chuan chhelna a hring a, tiin a sawi a. Chang lina ah Chhelna chuan ze nghet a siam a, chu ze nghet chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Harsatna chuan chhelna a siam, chhelna chuan ze nghet a hring a, chu ze nghet atang chuan beiseina kan nei thei thin a ni. Kawng dangin sawi ta ila, tawrhna hmachhawn nan hian chhelna hi kan mamawh tak a ni a, chu tawrhna leh harsatna atang chuan chhelna kan nei leh bawk a ni. Chuta tang chuan ringtu ze nghet tak mai a lo insiam ta thin a. Chu ringtu ze nghet chuan beiseina min neih tir a. Chu beiseina chuan mi ti thlawn dawn si lo va, a chhan chu chang ngahna ah. Kan hnena min pek Thlarau Thianghlim chuan kan thinlungah Pathian hmangaihna a chhun luh tawh vang a ni a. Tichuan Pathian hmangaihna atana siam bungbel kan lo ni dawn a ni. Entirna lo siam ta ila, lei hmangin pot siam dawn ta ila, kan duh dan tawk chiah a kan siam hnuah thil tuiril dah dawn ta ila, meia kan urkhawng hma loh chu thil tuiril dah nan a tlak lova, tui kha a lik zel mai dawn a ni. Chutiang bawk chu a ni kan ringtu zia pawh hi. Meia ur hmin ur ro kan nih hma loh chu kan thinlung hian Pathian hmangaihna a khawlkhawm theih dawn lo va, bungbel hman tlak ni tura meia an ur khawng vek phawt ang hian harsatna meiin min ur ve a ngai a. Chu harsatna ah chuan kan lawm dawn a nih chu. Engvang nge kan tih chuan a chhan chu harsatna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan ze nghet min pe a, chu ze nghet chuan beiseina min siam sak a. Tichuan Pathian hmangaihna awm theihna atana bungbel hman tlak kan lo ni thei dawn a ni. Jakob-a bungkhat chang hnih atanga chang leiah khan Jakob-a khan engtin nge a sawi ve thung? Ka unaute u, fiahna hrang hrang in tawh laiin lawmna hlirah ngai rawh u. Inrinna fiah a nih khan a ti chhel zawk che u tih hria ang che u. Chhelna chuan a tih tur chu a famkimin thawk sel a, tichuan engmah tlachham lovin in lo famkim anga in lo puitling thei ang. Fiahna hrang hrang kan tawh lai hian lawmna tur hlirah kan ngai thei ve em le? Engvang nge lawmna tur hlirah kan ngai ang? Paula sawi ang bawkin Jakoba pawh hian a rawn sawi ve a, Kan rinna fiahna chuan chhelna a siam. Chu chhelna chuan a thawh tur angin keimahniah thawk famkim sela. Chu chuan ringtu puitling ni turin min chher dawn a ni. Paula leh Jakoba hian ngaihdan thuhmun an neih chu fiahna kan hmachhawn te, harsatna kan beisei loh ang dona te, tawrhna te kan chunga a lo thlen hian lawmna tur hlir a ngai turin min fuih tlat a ni. A chhan chu chung kaltlang chauh chuan chhelna kan nei thei chauh si a. Chu chhelna chuan a thawh tur kan thawh famkim tir hnuah kan puitling thei chauh a ni. Chu chu kan ringtu nuna Pathianin a duh chu ni a, chhelna in a tih tur a thawh zawh hnuah kan puitling ve chauh ang a, engmah tlachham lo famkim kan lo ni ve thei dawn a. Engmah tlachham lo ringtu nih dan kawng chu harsatna, fiahnaah, tawrhnaah a rawn inṭan dawn a ni. Then hnihnaah chuan chhelna chungchang Hebrai ziak atangin kan thlur bing deuh bik ang a. Hebrai bungruk chang sawm atanga sawm pahniha lo en hmasa ila. Pathian hi in hnathawh leh a hming avanga hmangaihna-a in thawhrimna te, mi thianghlimte rawng in bawl, tunah pawh in la bawl zel te hi theihnghilh khawpa mi fel lo a ni lo ve. In beisei ang hi a taka a thlen theih nan a tawp thlengin in taihmak dan pangai ang khan chhunzawm zel ula ka ti hle a ni. Chutichuan, rinna leh dawhtheihna avanga thutiam ro chung tawh te awm dan entawnin dawng dah reng reng suh u. Heng changah te hian a ziaktu hian eng nge tarlan a duh niang le? A hmasa berin, a thu ziah hian ringtu an hun kal tawh a tha taka hun lo hmang tawh te a kawk a. An rawng lo bawl tawhnaah rinawm taka lo hlen chhuak tawh thin te hnena a sawi a ni a. Pathianin khang an thil tih that te kha a theihnghilh dawn loh thu a sawi a. A hre reng dawn a, mahse, hun kal tawhah rawngbawlna in lo hlen chhuah that tawh ringawt kha a tawk dawn lo va, chhunzawm zel turin a fuih a ni. Inthlak danglam lovin, beidawng lovin, intlansiakna chu tawpsan mai lo turin a ti a. Thatchhe lo turin dawng dah reng reng suh u tiin a fuih zawk a ni. Kohhran tam takah hian thatchhiatna chungchang hi kan sawi tam tawk lo hle thin. Thatchhiatna hi thihna khawp sual min thlentirtu a ni. Zu ngawl veina te, ui rena, mipat hmeichhiatna hman sual ang te hi chu kan sawi nasa a. A that loh zia inhrilh tam pawl tak kan ni. Mahse, khang kan sawi tak bawhchhiatna sual ang bawka pawi chu he thatchhiatna hi a ni tlat mai. Mahse ringtu tam tak hi chu a rukin kan dawng dah em em reng a ni. Dawng dahna hi kan in ngaimawh sak lo hle thin a. Rinna leh dawhtheihna avanga thutiam ro chung tawh te awm dan entawnin dawng dah reng reng suh u tiin a sawi a nih kha. Kan lo chhinchhiah em? Pathian thutiam ro chung tur te, Pathianin kan tana thil tha a dah te chang tura kan neih ngai te kha. Rinna chauh kan mamawh lova, dawhtheihna pawh kan neih tel a ngai a nih kha. Dawng dah lova dawhthei taka kan ṭan mar reng a ngai a ni. Thutiam ro chung tur chuan dawhthei taka chhel taka tawrh ngai pawh tuar huama dawng dah lova kan ṭan mar pat reng a ngai a ni. Rinna kan neih ringawt a tawk lova, dawhtheihna nena inkawp tlat a ngai thung a ni. Hebrai bung sawm chang 35 atanga 34 ah lo en leh ta ila. Chuvangin huai taka inawm theihna chhan in rinna kha thlauh thla suh u. Lawmman ropui tak a keng si a. He lawmman a sawi hi chhel taka tuarte tan a ni. Chang 36 na atangin, Pathian duhzawng in tih hnua a thutiam chu in hmuh theih nan chhelna in mamawh a ni. Hetah hian kan hriat tur chu, Pathian duhzawng tih leh a thutiam hmuh inkarah khan hun tam tak a tla hawlh a. Pathian duhzawng kan han tih hian, Lalpa, hei hi ka ti a, hetah hian emaw, chu mi ka tih chuan thutiam chu mi kha mi chu I thu ah a awm si a, tiin hmuh zung zung kan inbeisei ngawt thei lo a ni. Pathian duhzawng kan tih leh chu mi lawmman atana a thutiam hmuh inkarah khan enge awm kan tih chuan dawhthei taka, chhel taka tawrhna paltlangna dinhmun kha a ni. Beidawng lova kan tawrh ngat ngat hnuah thutiam chu a lo thleng thin chauh a ni. Chang 37 naah, Rei lo te hnuah lo kal tura chu a lo kal dawn si a, rei a rial tawh lovang. Nimahsela ka mi fel chu rinna in a nung ang. A hnung tawlh erawh chuan ka rilru in amah a chuan lawmna reng a nei lovang. Nimahsela keini zawng boral tura hnung tawlh pawl ami kan ni lova, nunna humhim tura rinna nei pawl ami kan ni zawk. Kan chang chhiar tak atanga kan zir tur pali han phawrh chhuah ka duh a awm a. Pakhatna chu huai taka kan awm theihna kha paih thla lovang u. Chu kan huaina chu kan rinna chak tak kan neihna kha a ni a. Chu rinna chu tawpsana beidawnsan mai lova chhel taka Pathian thutiam hmuh nana hman tur a ni. Pahnihnaah chuan chhelna hi Pathian thutiam dawng tura kan thil mamawh chu ni leh a. Kan sawi tawh angin Pathian duhzawng tih leh Pathian thutiam hmuh inkarah chhelna kan mamawh kan tih tawh kha. Pathumnaah chuan lawmman chu kan hmaah a awm reng a ni. Lawmman kan dawn famkimna hun chu lo kal tura a lo kal hunah a ni dawn a. Chu mi hun thleng chuan chhel taka kan nun a ngai dawn a ni. Kan chhel lo a nih vek chuan kan hnung tawlh tihna a ni a. Duhthlan tur dang kan nei lo. Chhel taka kan beih fan fan erawh chuan thutiam chu kan rochun dawn a ni. Kan hnung tawlh vaih chuan kan tawpsan thung ang. Pathian thu hian duhthlan tur hi min pe hnem lo thin hle a ni. Eng kawng nge kan zawh duh zawk le, beih fan fan nge hnung tawlh tih hi a ni. Hebrai bung 12 chang khat leh chang hnih lo en leh ila. Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tihnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua, kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin, kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta. A lang chiang hle a ni he changah hian ringtu nun chu mi tam takin an thlir intlansiak mek angin a rawn tehkhin a. Chu intlansiakna kan beih mek, kan tlan mek lai chu ennawm anga dawhsan atanga mi thianghlim kal tawh ten min lo thlir mek angin min mitthla pui a. Chung mi thianghlim kal tawh te chu intlansiakna zo tawh rinna ah tha taka Lo zawh chhuak tawh te chuan hmuh theih loh khawvel atanga min lo avin, min lo fuihin beidawng lo tur te chhel taka a tawpna thlenga tlan turin min lo au ngat ngat a, chung min lo hmutu te chu i ngaihtuah ngai em? Inchhungkaw hnaivai emaw i thian hnaivai boral tawh te, rinna kawng lo zawh chhuak tawh te, anmahni anga zo ve a, hahchawl ve tura duhsak taka lo au che a, lo fuih che Turin han mitthla ve chhin teh le. Chutiang tur chuan enge kan tih ve ngai? Engtin nge Hebrai ziaktu hian a sawi zel kha? Min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u, i paih thla zel ang u a tih na ni. Thenkhat hi chu sual tia kan puh phal loh, mahse min ti hnawk a, min ti khawtlaitu hi a tam hle thin a. Intlansiak mi chuan inelnaah a tlan dawn reng rengin a taksa tana hnawksak leh tirit tur engmah a pai ngai lo va, a zangkhai thei ang berin a thawmhnaw pawh a ha zawk ngei ang. Chutiang a nih loh chuan a hah hma anga a thleng har zawk daih dawn a ni. Lawmman dawn loh mai a awl duh zawk dawn si a. Ringtute hian kan nunah hian sual nia kan ngaih loh, mahse kan mamawh miah loh, kan intlansiakna atana tangkai si lo, kan paihthlak ngai hi a tam em em mai a. Kan hriat tur chu kan intlansiakna hi mel za dan lek a ni lova, marathon ang a ni. Tin, kan tlan chak zawnga teh kan ni lova, kan intehna tur zawk chu kan chhelna, kan. Tawrh theihna ah te, kan dawh theihna ah te a ni a, chhelna hmangin intlansiakna chu kan beih a ngai zawk a ni. Isua kan entawn tur ber hi en tlat ila, Kraws thlenga chhel taka min tawrhsaktu a ni a. Dodalna zawng zawng a paltlang vek a, engtin nge chhel taka a tawrh? A chhan chu ani chuan a hmaa hlimna awm kha a thlir tlat vang a ni. Amah chu kan rinna siamtu leh min tihfamkim saktu a ni tih hi hre reng bawk ila. Bul min tan saktu a nih angin a tawp min hruai thleng theitu pawh amah chauh hi a ni. Chhel taka kan en a, amah kan zui tlat phawt chuan. Thenthumnaah chuan ringtu nuna chhelna kan neih theih nan fiahna Thlemna kan tawh thin te sawi ve leh ila. Ringtu nuna fiahna thlemna kan tih hi kawng hrang hrangin a lo thleng thin a. Chu fiahna thlemna chu kawng hnihin then ta ila. Pakhat zawk chu thil engkim a harsat em em naah, a dang pakhat leh chu thil engkim a awlsam em em naah ve thung a ni. Awle a tlangpuiin ringtute hian thil hi A kherh viau chuan harsatna kan tawh nia kan pawm tlangpui a. Kan Bible-ah hian mi tam tak kan hmuh te ah hi chuan harsatna a dinngeh hi chu an thei mai zel a. Mahse nun a lo awlsam a, a lo nawmsak hian an ringtu nun hi a phet zawk fo thin a ni. Isuan tehkhin thu a sawiah khan lo en ila. Luka bung riat chang li atanga chang riat. Tin mipui tam tak an rawn inkhawm a, khawtina mi a hnena an lo kalin tehkhin thuin thu a sawi a, buh chi thehtu a buh chi thehin a feh a. Tin a theh laiin a then kalkawng dungah a tla a, miin an rap a, chungleng sava ten an tlan zo ta a. Tin a then pialtlep chungah a tla a, tin a ṭiah ve leh a hnawn loh avangin a rawp ta mai a. Tin a then hnim hling nei zingah a tla a, hnim chuan a ṭo rualpui a, a dip ral ta a. Tin a then lei ṭhaah a tla a, A lo ṭeuh a, a lehzaiin a rah ta a, a ti a. Tin chung thu chu a sawi laiin a au a, Tu pawh hriatna tura beng nei chuan hre rawh se, a ti a. He tehkhin thu hi Isua bawkin a hnuah a hrilhfiah leh kha, chang 11 atanga 15 naah khan. Tehkhin thu kha hei hi a ni, Buh chi chu Pathian thu a ni. Tin kawng dunga mi chu Thu hre tawh te hi an ni. Tin Diabola chu a lo kal a. An awih lova chhandam an nih theih loh nan an rilru ata chu a laksak thin. Tin pialtlep chunga mi chu heng mi hi an ni. An hriat ve leh thu chu lawm taka pawm te hi. Nimahsela zung reng an nei lo, rei lo te chauh an awi a, thlem an nih hunin an bansan leh thin. Tin, hnim hling nei zinga tla chu heng mi hi an ni. An hriat hnuin an kal a, damchhung khawsak lungkhamna te, hausakna te, nawmsakna te chuan a dip a, an rah puitling thin lo a ni. Lei tha a mi erawh chu heng mi hi an ni. Rilru fel leh thain thu an hria a, an vawng reng a, chhel takin an rah thin. Chhel takin tih kha kan lo chhinchhiah atan ni se, nakinah kan la sawi chhunzawm leh ang. Kha tehkhin thu khan mi chili a rawn sawi a, Pathian thu an hriat te engtin nge an nunpui chhunzawm dan a rawn tarlang vek a. A hmasa ber a mite chu buh chi kawng dunga theh angin a sawi a, pahnihna chu pialtle patla te, Pathian thu hria a, mahse, thlemna tuar tlang thei ta lo te. Pathumna chu hnim hling nei zinga tla, damchhung khawsak lungkhamna leh hausakna in a chim ral tak te an ni a. Palina chu tu pawhin kan duh vek mai. Lei tha a tla tam tak ṭo a, tam tak rah kha a ni a. Chhel taka rah chhuak thin te chu an ni. Tun tumah chuan pahnihna leh pathumna hi sawi zui dawn ila. Pahnihna a mite hi Pathian thu hria a, mahse thlemna do zo ta lo te an ni a. Pialtlepa tla te kha an ni. Pathumna te hi hnim hling nei zinga tla te an ni a. Buh chu a lo to sang a, mahse hnim hling neiin a dip ral tak te an ni a. Chungte chu hausakna te, nawmsakna te leh damchhung lungkhamna te an ni a. Pialtlep zinga tla thlemna do zo ta lo te chungchang kha Isuan Mathaia bung 13 chang 21 ah khan engtin nge a sawifiah ve thung? Hrehawmna emaw tih duhdahna emaw a lo awm ve leh a tlu nghal mai thin, a ti a. Hetah hian thumal pakhat han phochhuah ka duh chu ve leh tih kha a ni a. Hreawmna emaw, tih duhdahna emaw a lo thlen awm ve leh tih kha Isua khan a lo thlen takin a ti lo va. If hmang lovin when a hmang a. A awmzia chu hreawmna te harsatna te hi engti kawng pawhin a lo thleng tur reng, kan tawrh tur reng a ni tih hi. Hetiang mite harsatna chu Buh chi khan thuk takah zung a kaih thei lo va, pial tlepa tla an nih miau vang a ni. Chuvangin ni a lo sa a, buh te chu a rawn em a, ṭhang duah hluah hluah mah se, pial tlepah khan lung khan a zung kaih tur a lo dang zel a, zung an kaih thui theih loh vangin ni a lo sa a, a rawn em vuai ta mai ṭhin a ni. Kum tam tak rawngbawlna kan kalpui tawhah hian hetiang ang ringtu hi an tam em em mai a. Piangthar hlim emaw Kristiana inlet hlim pawh rinna a chhang duang em em mai. Keini pawhin mak kan tih tak te an ni fo mai a. Kan inzawh nasat tak em em chu an chhang chak mah mah lo maw aw kan tih fo thin te hi chu zung an lo kaih thuk loh thin em vang a lo ni thin. Zung an kaih thuk loh avangin thlemna an do zo thin lo va, chhang duh hle mah se kum leh lawkah chuan hmuh tur an awm tawh thin lo a ni. Pathumna te chu hnim hling nei zinga tla te khan ni a, thil awlsam malsawmna hausakna te kha an tan chuan an harsatna a ni tlat thung a. An harsatna chu damchhung lungkhamna leh hausakna nawmsakna te kha a ni. Tih duhdahna leh hreawmna lam a ni ve lo va, nawmsakna lam zawk a ni. Luka bung sawm pasarihah khan Isua'n hun tawpa thil lo thleng tur leh Nova dam lai leh Lota dam lai thil thleng te a rawn sawi nen khan lo en ve leh ta ila. Luka bung 17 chang 26 atangin, Nova dam laia thil awmzia ang khan mihring fapa a lo kal leh ni te chuan a awm bawk ang. Nova lawnga a luh a, tui a lo let a, an za a, a tihhlum tak vek ni kha a thlen hma loh zawng an eiin an bar a, nupui pasal an innei thin a. Chutiang bawkin Lota dam laiin a lo awm. An eiin an bar a, an leiin an hralh a, an chingin an sa thin a. Nimahsela, Sodom khua ata Lota a chhuah ni chuan van atangin mei leh kat a sur a, an zain a tihlum ta vek a. Heng miten harsatna an paltlang theih tak loh hi enge ni kha? Kum hlun lo tur khawvel thilin an in hnawh khat a, Isua'n a rawn sawi lan ho kha enge? An eiin an bar a, nupui pasal inneihna te, thil lei leh hralh te, thlai an ching a, in te an sa bawk a. Heng thil zawng zawng hi thil sual a ni hauh lo. Khang thil tih pawh kha sual a ni chuang lo. Kan chatuan hun tur ngaihtuah lek lova khang dam chhung thil a kan inhmang ral a. Pathian thu dah pawimawh hmasa lova kan nawmsakna kan dah hmasak zawk kha kan tihsual tak zawk thin chu a ni. Chung anga inham buai te tan Isua'n warning a pek kha Luka bung 21 chang 34 ah khan lo en leh ila. Nangmahni lam kha fimkhur rawh u. Chuti lo zawng, nawmsip bawl mai maiin zu leh sa leh damchhung khawsak thlak hlelhna ten in rilru a lo buk thlu lutuk ang a, chu mi ni chuan in inrin loh laiin a rawn ṭhawng thut mai tur che u asin. Khawvel thilah hian inhnuk buai suh u, nun a lo nawm hunin kan lo hausak a, nawmsaknaah kan lo intah luh theih hunin kha kha kan tawpna tur a ni lo tih hi kan hriat reng a ngai a ni. Heng aia pawimawh hi hmachhawn tur kan la nei a ni tih hriat reng a tul a ni. Kan chatuan hun tur hi kan hmuh hmaih hlauh ang tih hi a hlauhawm hle a ni. Pathian thu keimahnia chi anga ṭo tur hi engmah indaltir kan phal tur a ni lo. Buh chi lei ṭha a tla te, a palina te kha engtin nge Isua'n an chungchang a sawi? Luka bawngriat chang 15, Lei ṭha a tla te erawh chu heng mite hi an ni. Tih tak takna rilru ṭha takin thu an hria a, an vawng reng a, chhel takin rah an chhuah ṭhin. Kan hriat reng tur chu chhel taka tawrhna tel lo chuan thlaiin rah a chhuah ngai lo tih hi. Chhelna hi a ngai ngei ngei a ni. Pathian thu chu kan hria a, kan nunah pawh a chhang duang hle a. Pathian nena intawnna duhawm tak pawh kan chang ang. Piantharna te changin Pathian aw pawh kan hre fo tawh mai thei. Mahse chhelna nen lo chuan a tawp chu Pathian duhdan a ni lo mai thei a ni. Rilru tha leh rawngbawlna rilru kan nei a, thil tha lutuk a ni. Mahse, kan thinlungah chhelna kan tuh a ngai a ni. Talent tam tak pawh neiin rawngbawlna pawh ti awlsam viauin lang mah se, chhelna tel lo chuan ringtu hian rah a chhuah thei thin lo a ni. Thenlihna ah chuan engtin nge chhel taka Pathian thu kan awih thei ang tih sawi ve leh dawn ila. Chhelna kan mamawh zia chu kan sawi nasa tawh a, chhel taka kan awm theih dan kawng li in sawi ta ila. Ṭhenlihna ah hian kawng hnih kan sawi ang a, ṭhen ngahna ah a dang pahnih kan sawi leh dawn nia. Chhel taka kan awm theih dan tur kawng hmasa berah chuan ringtu nun bul kan ṭan tirh ah emaw tuna kan dinhmun ṭheuh aṭang pawhin Pathian tan engmah dah ṭhen nei lovin kan duhna zawng zawngin a tan kan inhlan pum hlum ang. Hmaih ṭhen nei miah lovin Pathian hnena inhlan a ni. Lalpa, engpawh sawi la, engpawh ti dawn ila, i duh dan hi a ṭha ber, thlan tur dang ka nei lo. Tih tak takna thinlung, duh thlan tur dang ka nei lo, kawngkhar dang chu ka khar a. Ka kalh a, chahbi pawh ka paih bo e. I hnenah chauh ka inhlan e. Chutiang dinhmuna kan indah chu a ngai a. Mi thenkhat chuan Lalpa nen an intawn tirh ah an ti thei nghal thin. Pathian nen kan intawn tirh khan chutiang chuan ka inhlan nghal a, ka hawi kir tawh lo reng reng a ni. Harsatna tawh chang ka nei fo a, chauh chang pawh ka nei fo mai. Mahse engtik lai pawhin Pathian lamah ka tang zel thin. Pathian tana nun zawng zawng kan hlan lo a nih chuan kan ringtu nun hian chhel a zir thei ngai lo a ni. Vawiinah hmeichhe pakhatin a harsatna min hrilh hi. Chu a harsatna chu beiseina reng nei tawh lovin ka awm a ti a. A tan thil tha reng reng a inher lo va, hma pawh sawn reng reng lovin a inhria a. Pathianin a tan sawi tur min pek nghal a awm a. Pathianin i ngaih pawimawh hmasak zawk tur hriat a duh a ni, ka ti a. A hmasa berin chatuan nun nei turin a chhandam che avangin lawm phawt rawh. Hremhmun tla tur kha a chhandam che a, sualna ata a chhandam che a, eng thil mahin a lei zawh loh chatuan nun thil pek a pe che a, lawm phawt mai rawh. Chu mi avanga i lawm a, hlu i tih a, thil dang zawng zawng aia a pawimawh zia i hriat chuan, chu chhandamna chu i ngaihhlut phawt chuan i harsatna dang zawng zawng chu chinfel theihin a awm mai ang. Pathianin kan tana thil min tihsak hi ngaihluin hmaih awm lovin a hnenah inpumpek ang u. Kohhran hruaitu hmasa te khan thuthlung tharah khan engtin nge Kohhran kha an enkawl entirna hmun hnih a mi lo tarlang ta ila. A hmasain tirhkohte thil tih bung 11 chang 22 leh 23 Antiokei, Syria a mi zawkah khan mi tam takin Lalpa an ring a ni tih thu kan hmu a, chang 22 leh 23 ah. Chutiang chanchin thar te chuan Jerusalem kohhran te beng a lo thleng a, tichuan Barnaba chu Antiokei thlengin an tir chhuak ta a. Khang ring thar te khan ringtu nun bul tan turin kawng kawh hmuh a kaihhruai an mamawh em avangin Barnaba chu tanpui thei turin an ngai a, an ring tawk a an tir ta a ni. Chang 23 naah Ani chu a va thleng a, Pathian khawngaihna hmel a han hmuh chuan a lawm hle a, thinlung taka Lalpa vuan reng turin an zahin a fuih a. Thinlung taka tih lai tak hi an thinlung zawng zawng hmaih then nei lova Lalpa hnena inhlan turin, Lalpa vuan reng turin Barnaba hian a fuih a ni. Pathian an rin tirh an pian thar hlim a, thinlung zawng zawnga Lalpa vawn kha a pawimawh lai tak chu a ni. Hemi hnu lawkah hian Asia Minor-a khawpui thenkhatah Lustra, Ikonion leh Antiokei, a hmaa Antiokei kan sawi ni lovin Pisidio rama Antiokei zawkah, Paula leh Barnaba khan chumi hmuna an vawikhat rawngbawlnaah khan lo en leh ta ila. Tirhkohte thil tih bung 14 chang 21 leh 22. Chu khuaa mite hnenah chuan chanchin tha an hrilh a, zirtir tam tak an siam hnuin Lustra khuaah te, Ikonion khuaah te, Antiokei khuaah te an kir leh zel a, hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah an lut tur a ni reng a ni. Tiin zirtir hote rilru an ti nghet a, rinnaah chuan awm reng turin an fuih zel a. He chang atanga kan chhinchhiah tura ka duh chu kawng awlsam an inkawh hmuh lo tih hi. Tun atang chuan thil a awlsam vek tawh ang. Isuan engkim a tihsak ang che u an inti lo a ni. Chu ai chuan hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni an ti zawk a ni. Heng vang hian kan rilru kan siam a ngai thin. Harsatna a lo thlenin hawikir leh mai tur kan ni em? Inpekna pumhlum kan nei em le? Harsatna dodalna tih duh dahna ah pawh kan zui ngam angem tih hi inzawt thin ila. Lo thleng ngei tur a nih avangin a lo thlen takin tih pawh a ni lova, a lo thlen hunin tih zawk tur a ni a. Inpumpekna, inhlanna pumhlum kan siam ngei ngei a ngai thin a ni. Pahnihna ah chuan hmuh theih loh hmuh tlat kha a ngai a. Mosia chungchanga ka rilru khawih em em thin a awm a, Hebrai bawngsawm pakhat chang 27 thu kha. Lal thinurna pawh hlau lovin Aigupta ram chu rinna in a chhuahsan a, hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar fan fan a. Mosia khan thlalerah kum 40 chhel taka a vah vaih a ngai a. Aigupta rama mi ropui tak nihna atangin engmah nih lohna hmunah hruaiin a awm a. Kum 40 chhung a puzawn beramte thlalerah a enkawl thin a. Thil awlsam tak chu a ni lo. Engtin nge a tuar chhuah le? Engtin nge rinna hloh lova a awm theih le? Hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar ṭan ṭan a ni tiin kan Bible chuan sawi a. Chhel taka kan tawrh theihna chu hmuh theih loh Pathian, chatuan thu tak thu, Pathian thu ah hian kan inhmuhfiah reng a ngai a ni. Khawvel thil a hruai kawia kan awm dawnin hmuh theih loh kan lo en reng loh chang a awm thin a. Rei lo te ah kan tawrhchhelna te hian min kirsan thin a ni. Chu hmuh theih loh tak chu Pathian thu darthlalanga hmangin kan hmu thei chauh va, Pathian thu ah kan in enin kan hmu fiah thei dawn a ni. He mi chungchang hi Paula'n a rawn sawi a. Korinth hnih bung thum chang 70 leh 18 ah, Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna apiangah zalenna a awm thin. Keini erawh chu hmai khuh lovin Lalpa ropuina chu darthlalanga kan hmu ang hian kan en ta a. Ama anpuia awm turin ropuina atanga ropui zual zel tura Lalpa thlarauva tih danglamin kan awm mek a ni. Kan lo chhinchhiah em le? Pathian thu darthlalanga kan in enin Lalpa ropuina kan hmu tlang thin a. Lalpa ropuina kan mita kan en laiin Lalpa thlarau chu kan chhungah chein kan thil hmuh annaah thlak thlengin kan awm zel a. Mahse kan mita kan en tawh lova kan hawisan ve leh Lalpa thlarau chuan keimahniah hna a thawk thei thin lo a ni. He mi chungchang hi hrehawmna leh tawrhna lo thleng thin nen rawn sawi kawpin Paula hian bunglina ah a rawn tarlang a. Korinth hnih bungli chang 70 leh 80. Kan hrehawm nep tak tun mitkhap kar chhung chauha awm tur hian Ropuina nasa tak chatuan atan min siamsak nasa tulh tulh a ni. Thil hmuh theih te hi en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a. Thil hmuh theih te hi rei lo te atan a ni a, thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Paula'n mitkhap kar chhung chauh a tih hi hrehawmna rei lo te chhung kan tawrh hian chatuan ropuina hlutzia min hriattir a ti a. Engtin nge kan hmuh ang? Hmuh theih loh te chu kan en zawk zel a ngai thung a ni. Hmuh theih te hi rei lo te atan a ni a, hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni zawk a. Pathian duh danah kan inthlak thleng a, chhel taka kan tawrh zel dan tur kha enge ni? Hmuh theih loh chatuan daih zawk kha kan en tlat zel a ngai a ni. Nova leh Lota hun laia mite kha kan sawi tawh a, engati nge an boral tak vek kan tih chuan hmuh theih loh enna chang an hre ve lo a ni. An hun laia nawmsip bawlna an hmuh theih thil chauh kha an en a, tih boralin an awm phah ta a nih kha. Then ngahnaah chuan tawrhchhelhna kan neih theih nana kawng hnih pawimawh tak kan sawi chhunzawm leh ang a. Pathumnaah chuan kan lo tlu a nih pawhin tawpsan mai lovang u. Tluk kan tum lo kan ti a nih pawhin a lawmawm a. Kei pawh hian ka ti ve thin. Mahse ka hre lang che u. Ringtu tam tak hi an ringtu nun zawh laiah hian Engtin emaw tak tluk chang nei an ni ve thin asin. Thenkhat tluk sual nei lova kal ngil tak tak te pawh lo awm nual mah se, chu mite zingah chuan ka inchhiar tel thei bik lo kei pawh. Mahse ka sawi ve duh thung chu ka tluk chang hian ka tawpsan a, Ka beidawn san ngai lo thung a ni. Let lehna tur ka nei tawh lo va, let lehna tur chhan ka nei tawh tlat si lo va. Chuvangin nang pawh chutiang hun chu i lo thleng ve thei. I lo tlu ve mek palh pawh a ni thei. Tawpsanin beidawn san suh. Ka ti thei ve thlawt lo a ni. He thilah hi chuan ka tling lo a ni, ka chhunzawm lo mai ang tiin mahni kan insit mai thin a, kan chapo vang a lo ni duh zawk fo mai. Pathian khawngaihna hmachhuan lovin kan that vena lai kan lo in en reng tawh zawk vanga tlu kan lo ni reng thin zawk a ni. Kan lo tlu palh a nih pawha tawpsan mai lo tur hian kan Bible hian min fuih nasa a. Psalm 37 chang 23 leh 24, Lalpa chuan an kalna turah a hruai thin a, a duhzawng titute chu a veng thin. Tlu mah sela an tlu hlen lovang, Lalpan a kutin a chelh reng si a. Tlu leh tlu hlente dinhmun in an lohna a awm thei ta a. Lalpa duhzawng titute, Lalpan an kalna tura a hruai thinte chu tlu mah se, an tlu hlen lo vang a. Mahse Lalpa duhzawng ti lotute, mahni duhzawnga kal teh erawh chu an tlu hlen thei thung a ni. Lalpan an kut a chelh sak te erawh chu tlu hlen dawn mah sela Lalpa kut chuan a chelh tlat avangin an ke a ding leh thei turin a kai tho leh thin a ni. Hetiang ringtute hi chu Lalpa duhzawng ti thintute kha an ni a. Lalpan an tan kawng tha a buatsaih sak zel a. I tlu a nih pawhin nangmah in en lovin keimah min en zel la, ka kai tho zel ang che, Lalpan a ti a ni. Chang dang lo en leh ila, Thufingte bung 24 chang 60 ah, Mi fel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin, mi suaksual erawh chu chatuanin a ti boral thin. He thu hi a chhinchhiah tlak hle mai. A chhan chu mifel chanchin a sawina tak hi. Mifel chu vawi sarih tlu mah sela a ti a. Vawi engzat nge ka tluk tawh ka hre lova, vawi sarih chu a tling ngei ang. Bible ah hian pasarih hi number pawimawh tak sawina a ni thin a. Mifel chu vawi sarih tlu mah sela tho leh zel thin. Mi suaksual erawh chu chatuanin a ti boral thin. Mi inang lo pahnih kan hmu leh ta a, mi fel leh mi suaksual. Mi fel tan chuan Lalpa ah eng emaw a awm thin a. Tlu mah sela tho leh rawh, bansan suh, beidawng lo la, tho rawh, intifai la, chhunzawm leh nghal rawh tiin a lo fuih mawlh mawlh thin a. Mahse mi suaksual ve thung chu a chungah thil tha lo a lo thlen pawhin kha kha i tawpna tur a ni tia chatuanna tih boral kha a chan tur a ni tawp mai a ni. A tlu hlena tho leh thei tur dinhmunah a ding tawh lo va, chuvangin he dinhmun inan lohna chu kan tlu emaw tlu lo emaw, kan tlu hlen emaw lam ni lovin kan tluk huna kan thawh leh thawh loh A sawhkhawk kan siam dan zawk kha a ni. Mi suaksual chuan thawh leh tumna reng nei lovin a tlu hlen tawp a, a tawpna a ni mai a. Mi fel erawh thung chu vawi sarih lai a tluk pawhin a tho leh zel thin a, amahah khan tluk hlen tir thei lotu a awm tlat a, Pathian hnena a lo inpumpek tawhna kha a ni. Hmufiah lo chung pawha rin tawp kan ngaihchang a awm fo thin. Eng emaw chang chuan keimahniah pawh chhan leh vang hmuh tur awm lo khawpa beidawnga chauh chang kan nei thin a. Mahse kan tawpsan mai tur a ni lo. Isua an khen beh dawn zana Petera hnena a thusawi kha ka hre chhuak fo thin. Luka bung 22 chang 31 leh 32. Lalpa chuan, Simon, Simon, Setanan buh thlei anga a thlei theihna tur chein nangmah hi a dil asin. Mahse i rin a bo loh nan ka tawngtai sak che a ni. I lo hawi let leh hunah i unaute ti nghet ang che, a ti a. Isuan Petera hnenah khan vawi thum lai a la phatsan tur thu a hrilh a. Isua khan a phatsan tur thu a hriat lawk vang khan a tawngtai sak hial a. Mahse Isua khan Peteran a phatsan loh nan a tawngtai sak miah lo. A rin a bo loh nan a dil sak zawk thu kan hmu a ni. Engtin nge kan tawngtai ve thin ang le? Isua hian min hre chiang hle a ni. Kan tluk hun te, kan phatsan hun te hi a la thleng dawn tih hi a hmu chiang hle zawk a. Ka pa, he pa hi tluk tir lul suh tiin min dil sak ngai lo vang. Chu ai chuan ka pa a rin a bo loh nan, a rinna hi a hloh loh nan ka dil sak e a ti zawk zel a ni. Kan lo tlu a nih pawhin beidawng lo vang u. Beiseina min pe thei tur engmah kan hmuh phakah lang lo mah se, rinna in i beisei zel ang u. A tawp berah chuan kawng lina sawi ve leh ila. Bible-ah hian Isua nge hian Pathian rawng kan bawlnaah hian lawmman a awm vek a ni tih hi a sawi nasa hle mai a. Chu lawmman chu dawng ngei turin min fuih a, min duhpui em em bawk a ni. Thupuanah khan kohhran pakhat hnenah thuchah kan hmu a. Chutah chuan Inneih sa erawh kha chu ka lo kal hma loh chuan vawng tlat rawh u tih te. Johana lehkha thawn pahnihna bungkhat chang riatah kan thawh chhuah sa te kha kan hlauh lo va, lawmman pawh a kima kan hmuh theih nan lo inveng tha rawh u tih te kan hmu a. Lawmman hmu tura beih chang chang hi Pathian thuin min khap sak lo a ni. Paula hian Philippi ho pawh lawmman hmu tura intihsiakna bei ang maia bei turin a fuih bawk a ni. Paula nunah khan entirna pakhat tarlang ta ila, a hun tawp lam a hman dan atang khan lo en ila. Lung in a tan laiin a hlawhchham der a ni tia sawi theih khawp dinhmuna a din laiin a upa tawh hle a, A chak tawh lo nasa a, chutih rualin a thian tha ber te zinga miin a la phatsan leh nghal a. A tan khawvel hrehawm dan tur kha kan ngaihtuah phak em le? Amah tihhlumna tur hma bakah a la awm bawk a nih kha. Chung dinhmun atang chuan Paula khan he thu hi a sawi a, Timothea lehkha thawn pahnihna bungli chang sarih leh chang riatah, Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiakna kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna lal lukhum chu ka tan dahin a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chu mini-ah chuan mi pe ang, ka hnenah chauh ni lovin a inlarna ngai apiangte hnenah pawh. He chang hi a va mawi tak em, min fuihtu a ni thin. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiakna kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Ka hrilh duh cheu chu rinna in vawnna reng dawn chuan intihsiakna tha chu beih a, intlansiakna kawng hlen a ngai a ni. Intihsiakna tha chu beih a, intlansiakna kawng hlen a ngai a ni. Ringtu nun hi inbeihna a ni a, ringtu nun hi intlansiakna nun a ni. Mihring inbeihna ni lovin, hmuh theih loh, thlarau sual te, tisana leh khawvel thil te nena inbeihna a ni a. Chu mi tura inbuatsaih reng a ngai a ni. Rinna chu ka vawng reng tawh kan tih ve dawn chuan heng inbeihna hi kan hneh a ngai a. Intlansiakna kan hlen a ngai bawk. Chung hnuah chuan Paula khan engtin nge a tih kha? Tunah chuan felna lal lukhum chu ka tan dahin a awm tawh a ti a ni. Khatih laia khawvel lama a dinhmun ve thung kha. Rome Emperor Nero-a rorelna hnuaiah zelah tangin tihlum tura a chung thu rel a ni a. Mahse chu mi piah lam, khawvel rorelna piah lam chu enin engtik niah emaw chuan chatuanna rorelna hmaah a la ding dawn a ni tih a hria a. Chu mi nia rorel saktu chuan dik tak leh fel takin a rel sak thung tawh ang a. Chu mi niah chuan Leia intihsiakna lawmman felna lal lukhum chu a dawng tawh thung dawn a. Chu lal lukhum chu a hnenah chauh ni lovin a inlarna ngai apiangte hnenah pek a nih ve tur thu a sawi leh zel a ni. An hnena Pathian inlarna duha amah anga ngainate hnenah lawmman hi pek ve a nih tur thu Paula hian a sawi a ni. Chu hun thleng tur chuan rinna vawng reng ila, intihsiakna tha beihin intlansiakna kan hma bak a. awm theuh te hlen tum zel ang u. Chung mite tan chuan felna lallukhum kan chan tur a awm a, kan Bible hian chu felna lallukhum chu kan tan min duhsak em em a ni. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.